sak vinga zoram tha kan lo zo Zofa journal chung kwate in zawa in chibeile evek ule in lo dam tlangim comment lama min lo fin chuana tele fuina kan lo hmuh hian Zofa journal min ti hlimin min ti phur hle ani ti kha min lo hret sak ve don nia like tu share tu subscribe tu turpo in kuda om tran min lo lak pui zel don nia vo in September nilai ni sang ni som ni pali Zinglam Chanchin ngei thlak na ilo na yang Chanchin lang sar zolte CDF-Kanpalet Chuan avoi Thumna conference an nei SAC Sipai Pakhat chu Ralthuam nen Mipui Sipaya a CDM ICNCC le KPICT te in Hmuh Khawmna an nei SAC Chuan Mindat Towship a Bungrua an Thlak Belh Military Council SAC Chuan MNDAA TNLA le AA chu ram Phatsan tu an ni thu an puang Chin state a Non-CDM ten Thum Chhung hlo an la thei to lo CM pu lal du oma chuan USA Mizo day a voi som thum pakhat na a man pui tuna chanchin kim chamsokin CDF-Kanpalet chuan avoi Thumna conference an nei Chinlan ram Chin state Kanpalet Towship a om CDF-Kanpalet chuan avoi Thumna conference an nei thu mo phura nei tulam chuan September ni thuma tlang zarna an nei conference na chu August ni somni pako atanga ni somthum pakhat thleng ani a conference na chuan Kanpalet palai te administration ho tulam te local le CDF-Kanpalet defense lam te telin an avai in mi somret pako an tel thuan soi CDF-Kanpalet chuan ICNCC le Chin brotherhood te chu political le indora rel thu la a tho pui thu le sipai thu deina peithlak ani po a an tho tlan tur thu an soi SAC Sipai Pakhat chu Ralthuam nen Mipui Sipaya a CDM Chinlan ram Chinste Hakha Township a om Military Council SAC Sipai Pakhat chu Ralthuam nen a hmun ram nei tu CDF Hakha hna in pek lu thu mo phur nei tulam chuan September ni thuma tlang zarna an nei SAC Sipai chuan Mipui lama thlop thu soin CDF Hakha hna hret tirna anaya CDF Hakha chuan boipuin September ni hnia Ralthuam silai nen atlan chua thei thu an soi CDF Hakha chuan CDM lu chu lomman an pek baka hun him lam thleng mo phurna an lak sak thuan soi CDF Hakha chuan Military Council SAC Sipai le Non-CDM zong chu Mipui lama an in pedu a an CDM du ani chuan theitop chuan trampui tur thuan soi tun nai tilim operation for kalpui ani nu August ni somni pali khan Military Council SAC Sipai Pakhat chu Ralthuam nen CDF Hakha a alo CDM to bok ICNCC le KPICT in Hmuh Khawmna an nei Interim Chin National Consultative Council ICNCC le Kachin Political Interim Coordination Team KPICT chu online Zoom mangin August ni somthum pakhat Myanmar time Zinglam dar ko a in Hmuh Khawmna an nei thu mo phona nei tulam chuan tlang zarna an nei KPICT President General Secretary le atho pui te telin KPICT lam atangin mi sompali antela ICNCC Chairman General Secretary le atho pui Chin Brotherhood ho tulam te telin ICNCC lam atangin mi som thum paruk antel thuan soi anin Hmuh Khawmna chuan KPICT lam chuan fuina thu te soin ICNCC lam po in an din chan le an kal dan te an hmalak dan te soi fiana nain hun an man thu an soi SAC ten Mindat Township a Bungrua an Thlak Belh Chinlan ram Chin State Mindat Township Mindat Khopuya om Military Council SAC Sipai Khalaya 274 Battalion omna a September ni thum chundar som pani a SAC chuan Way 12 thlona mangin Bungrua thanem tak an thlak thuan soi August ni somni pare Zinglam dar riat po khan Military Council SAC Sipai chuan Way 12 thlona mangin Bungrua thanem tak an lo thlak to bok he thuwa hian Chin Brotherhood lam chuan AA nen tang rolin Mindat Township chu lak an tum ti thu tol chunga thu thang atama chumi awang Military Council SAC Sipai lamin tranhmun an siam rem an tum thu an soi he thuwa hian Chin Brotherhood lam chuan AA nen tang rolin Mindat Township chu lak an tum ti thu tol chunga thu thang atama chumi awang Military Council SAC Sipai lamin tranhmun siam rem an tum ani ti in an soi Military Council SAC chuan
MNDAA TNLA le AA chu ram Phatsan tu an ni thu an puang Myanmar ram shan not lama 1027 operation kalpui tu MNDAA TNLA le AA chu military council SAC Sipai Chuan Myanmar ram Phatsan tu an ni thu le miswal helpol an ni thu September ni hi zan lamdar riat a MRTV MWD media SAC lam chuan an puang The Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA Tang National Liberation Army TNLA le United League of Arakan Army ULA AA chu Mipui in le lo swa sam tu le Myanmar ram ti chatu helpol an ni thu soin Mipui chung har satna thlem tu an ni ti in military council SAC Sipai lam chuan an mo pu thu an soi Chin state non-CDM te chuan Thum chung lo an la thei to lo Chin lan ram Chin state non-CDM te chuan Thum chung lo an la thei to lo awangin eile bara har satna an chung ten an to thu hakha ton shiba non-CDM pakhat chuan asoi chuak Chin state a phone line le internet ti cha ani thina wangin rampon lam atanga sum lu chuak beng lam chuan har satna an nei pha thin thu le helicopter manga poisa alu thei to lo awangin military council SAC Sipai Nuaya thok non-CDM te chuan thlo lak tur an nei lo pha thuan soi Chin state Mipui hmun thuma then hmun khat le achan ve chu India ram Mizoram le Manipur state lama an Ralthuam chumi awangin economic atlak niam pha thuan soi bok tedim falam hakha Mindat district vela atam zong military council SAC te chu an la om hloma non-CDM po in chung district chunga na thokte chu an du sakbik ni in thlo an dong regular deuh berzel ani ama ero chu tun nai thani thum liam ta atangin thlo lak tur a om lo thu le an don to lo thu an soi CM pu lal du oma chuan USA Mizo dei voi somthum pakhat na aman pui India ram Mizoram state chief minister pu lal du oma chu America rama zinin Maryland F Scott Fitzgerald Theater Mizo dei voi somthum pakhat na chu America time September ni nia awaman puya khwalian ni in thusoina anei bok ani Mizo dei voi somthum pakhat na a namlam chi sang sang te zaite nam thuam manga shona te nein Chin Mizo kuki omzia le pian chua dan te nationalist trobul soin zona thlak in pum khada hrui khat vuana ro rel na pakhata kan om tlam theina turin Myanmar India Bangladesh rama zona thlak Mipui huapin pathian thu nen CM pu lal du oma chuan hun amang ani CM pu lal du oma chuan choimoi nalom man le thil pek rang rang adonga ahun man a chepa wangin USA Chin community ten an somna chu atel man lo tur thu le organization dang po in an somna chu atoi om le thei lo tur thu asoi bok ani khati zong kha vo in Zinglam Chanchin kan ngei thlak theite an ni a atop thlenga min clear saks tu te chunga kan lo me le peka Zofa journal a hian kanin mule theu don nia hun man nuam em vek ule